abul chan na chuan vokte fing hi lo lang khoya ngen om vek ti chuan lo aw hlom chuta ten ko hian in ti thei zet hian tui tang chuan lo zong chuak puin ti kher mai vokte bok chuan ten ko ni na chuan khoya ngei master ichio om tin lo zot ten coin heta tia nunga han hoi chuan a master ichio chu tui lo thiam lo ni in tuya chuan bok khup zong chuan lo om reng chuta ten korel ru chu lo phurang tap deuh chu chung chuan thoro ithi don pomin ji tir thiam potangai lo ti thul atui tlamel chuan nen en chuan anui alo zapa le hri a ben vak vak nu chuan ichio ka rang chuan tui lo chuak a har ve to mai don ni moti nak lai chuan lo la har thei lo ten ko chuan du thlan tur nei talo fo tum che tia lo har ngal fo chu lo du lo na sa ni in a nek leng pop chu tia ten ko thal pop chia chuan ichio bok chu chakzo kan pong le ta ni an ho pa chuan atui tlak chana chuan thiam lo ni lo thu te chu ten ko chuan soi zui sap sap tui thiam lo ti soi si lowa ba ka nang ang master chin te chu tui thiam om tak in ni ti chuan fiam zui ngal chuta ten ko trong tam duk chu a master ichio thin chuan lo tor le lo le chang chuan hnek thale pop anna vengo tang ichio chu dora hian akal inti porzet hian ka zo che chu ti hian a au chul abulo omte chuan ichio nimon lo ti ngal dor hak tu chuan she thiam lo mel zet hian october thla a japan izumi khopuya pathian tenin mu khom nan nei tur thu chuan lo chang top chuta ichio chuan lo sha thiam lo le zual e lo ti ringot dor hak tu bok chuan chim om deuh hian chutai kalve du chuan poisa tam tak angai thu te chu lo hril ichio chu lok turang mai hian om dor hak tu chuan a dot le lo ti ichio chu chuak ve ngal sin dang lo lang ten ko chuan thei to phen thil lo e ichio ero thil ei chak mel pon om lo ten ko chuan ichio chu lo ti boi ve le chen dan ngai angin ichio chuan a do thei le ta lo sok shap chu lo le ta rangkan chuan du tok te ichio ti pa chuan ten ko hi ka lo chen thei ngem inin ngei lo mel si lo ti chuta ten ko chuan athu choi chu lo tong puin sa ba ka inoi training ka ni angpon min ngi saklawan ti chuing ha sap chuta ichio ngai dan lo ni lo lutuk kut athak le shap athi ni to ve shim shime ka ka hi lo thlang che ten ko chu tlo leng lok reng kan chuan kyu thi lo ti lutuk ni in ei tur pe ka lo tum ka ka chuan lo du mai mai lo a lo tlo leng ve lop reng kan chuan enga tan ma lo ngai saklo no ma lo ti phian jok rei lo ten huwa chuan reng kan chuan ana tho ti na chuan a kalpui hlom anoi thok gui ki chu aw gui ki chuan pu chu lo shavio ana tlin je thu le a tho rim thei je te chu a thian ten hen chuan a soi zui ngal anna tho chu fak mol mol pa hian an thil ti om je chu gui ki hian lo soi fia ve bok lungtum hiala a met som ta vek a han mu tir le chuan lungtum chu le dip ta kai hin lo chang ichio chuan tiang han ti ringot chu thadon mi ti hian lo zot reng kan chuan soi fia le in an kho chu lungmun ni thu te lungmun ni awanga thlai thara har sa thu te chu soi zui ngal an from siam turi an zo thei chuan an lok dan tu te chu sil zui ngal bok kui ki chuan thil mak tak hi lo phor a soi dan na chuan hei thlai ti thatu ni lo ti reng kan chuan lo shet pui lo hi ni in a thalawang lo ti ve ngal kui ki bok chuan master bui min pe ka ni a thadon lo mi lo ti ve le bok chuta master bui chu lo thling ve che i hnai zo to mi tin lo aw hal tu nen nge in lo in bega ti pa chuan a cholna chan che chu lo zot ichiwa chuan do he tak ani ti lo sang hal helai muni farm siam na nam hanga thlai thar i lo tu me lo ti tiang thil thlen lo tur je chu ichiwa chuan soi zui nga sap public office atanga lekha poi mo nei thu te chu soi bok chuta bui thin rim chuan gui ki chu tlo shep thuruk zep thei lo tuk mai ti ngal bui bok chuan ichion hena chuan i tong tam viau mo i om na muni sha chiang em ti na vo ven sa ichio chanchin te chu moi lo tak tak te hian soi khuma ichio an ado theina hlo le trep to chuta ka chuan lo tlo popin ten ko chu lo lom na sa ichio po chuan khoisha por lo ti zui ve ngal bok du tokin ka ina khoi hnu ka chuan bui chu lei hena bok khup top gui ke chuan master bui ni na chuan ngei dam lo dil bui chuan ngoi reng hina kal san dai gui ki bok chuan na ka kir le ngai to lo ti reng ken chuan gui ki hena hian a master bui kal na chu lo zot ve bok agal dei to ti hena lo chang gui ki chuan he thili min lo pe han ti sham chuta ichio in ka nei thege blo ti gui chi chuan lo phal lo na cha ngun taka han en hnu chuan ichi or nen ka chuan ho ka phalanga lo ti
ichio chuan alo phal ve mai bok chutia ol som taka thil poimo taka pek phal chu a thian te chuan mak an lo ti hle pelo tur chuan an lo sil ve bok kaka point pe tur chuan alo du bik lo ma se pe ta tho an kalpa chuan ten ko chuan soi zuin a thi pek ta ka sai ni a sai chu ti bo emo a ti chet pal vei chuan a poi tur je te chu a thiam mang tok chuan lo sil ve a ichio chuan alak chan chu lo soi fe ve bok hei hi Japan rama bong sa siam na ticket ang hi ni a hei ni chuan bong sa an du tok an ei thei tur thu te chu sil ve bok ten ko bok chu lo phur lem han mo kama star fin ji chu o ti pa chuan a han fak le zeu zel chuta gui ki po chuan a thi kol lai chu moi tin lo en na sa bui bok chu lo kal le ila thok na nge lo ti ngal chuta gui kian sai ken chu lo mu bui chu na lak sak ngal gui ki chuan ichio ni khat ba kanin kol theng don lo ti hian lo soi le lo tur chuan a du hle ma se bui chuan eng tan ma long ei sak lo sai chu la ta tho ni ten ko chu pol ngang mai a pum te chu rai ang mai hi ni ama sarin ti ta wang chuan lom thu sei bok an thi le tui je te chu rang ken chuan lo soi ve a ten ko bok chuan an master ne na chuan tiang ang million me je la chuan a thaviu tur hi ne tin lo fiam zui sap bok ichio ning deuh chuan kaka idu le ten koi ei de ro ti chuan lo fiam ve bok chuta kaka dan chu danglam thut tu emoin sai chunga thil thalawan ti ti chuan sanghal a dan te chuan thlak ta vek a thlok zui ngal ichio le chen te chuan an zui ve ngal bok bui chuan sai chunga thil ti chu tha lo ti viau tiang ka chuan i tong tam to la wang ti chuan a phun zui sap bok a thil ti chu lo sa chiang lo ani a ti chian ni lowin a lo ti chuak zok hi ni pona tang chuan gui ki hian a master chu a win kaka ron tho thu chu sil an ma chunga chuan a ding taran mai thom ring takhi chu in gui ki chu lam tang ain lo siam dei chuta ten ko te chuan lo tlan ve mek bok kaka chu gui ki chunga chuan chong taran mai master bui chu than tum bui bok chuan ngai da balo di le na sa to ring takhian han aw le kaka chuan nui deuh suk chuta gui ki an bui hnek chep tia chuan ten ko hian super power nei ve in a power chuan lo dang thut kaka le gui ki chuan engman ti thei ta lo an leng lop ngal bui chuan makalo ti kher mai a power chak je thu te chu fak ngal chiam kaka chuan min tha ti ro ka sai chunga thil thlawati ka ngai dam thei lo ti ve bok ten ko chuan lo kal la thatro lo ti ol sam et kaka chu lo kal nge ichio chuan tlan pa hian du tok tur hen lo sil ve mek bok ten ko bok chu ron aw pa in top ti tu chuan lo sil bok kaka chuan lo ngoi ra lo ti chuta ichio in pa ngai a changte han ti chuan kaka chu tang ta top kaka chunga chuan thil mak taka thleng zui ngal ichio an sai chu la in a master point ni na chan loi thil vel te chu han chama kaka chu pa ngai a chang le ta kaka pa ngai chang rol chuan gui ki po chu nau te chang ve ngal bui ne na chuan awa vom pop bui mak ti chuan gui ki chu en da top chuta ichio chuan bui ne na chuan sai chunga chuan engboi lo ti ati chuan lo fiam zui bui soi tur se lo lutuk chu a lo rak ve mai mai hi ni ber mai sin dang lia chuan kan sorry hi lo lang ichio thil ti tur te chu lo sil zui chuta ichio chuan lo se thiam loin engmo ti tur ti hian lo chang rete kai chuan izumi Japan na chu nikal lo mi ron ti ichio chuan ka kal lo ti hian chang wat chuta rete kai chuan pathian tam takan kalasin tingei kal ve lo pathian chakwak lo tukjal tur talin ti in a fiam zui ngal kan siro chuan thu tak je thian anram vela evil pali om thu te chu soi chumi awanga kumkalta lirang hing na sajje te chu soi zui ngal bok kan siro du dana chuan chung evil pali te chu ichio hian man thei se du'a man tur chuan na sil zui ngal ichio chuan phur lo mel je thian ka sa thiam ti na chu san mak chuta rete kai chuan a chu nuin a chunga hian kanin hat to pani ber ti thei kan nei lo kan ni chuan kan ti thei jong chu trong trai ngai hi ni mai ti na top ta abulchan na chuan nau pang pakha thi lo lang aming chu roi ni in a le khabu thlak om te chu lo en malmal a han hoi chu chuan a thut na tui pui kam vela tui tla lo bo khup reng hi vamu sin chu in thak
ichio chu mutna tang chuan lo har thut naupang te rui chuan I tha mo lo ti ngal ichio chuan om dan te shep chu she thiam lo hle rui bok chuan tuipui kama ka thut lai in I tui tla ka hmu che kala chok che ti chuan heta ka mu tir che ni hi lo ti ngal ichio chuan lo she thiam ngal vet ten ko thil ti ni chu ring ngal rui ne na chuan mol ve deuh pakhat samchen I hmu em han ti chuta ten ko nge chu alo lang in ti polai deuh hian ma sar lo har to mo huni khoral ve kalom te chu lo ti vel ichio chuan na hnek le pop ten ko chuan midang hria thei tur hian master ko thlak mang takin ni hi ti in han au chula Peter pakhathi lo lang ichio lo har to mo ti pa chuan rui ne na chuan vu in chu tui phone om don lo thu le an tui pui pathian in a ven tur thu te chuan lo hril ichio chuan tui pui pathian mo lo ti ngal Peter chuan man lai tang to khan he island hi tui pui pathian in lo veng him to thina lom tin lo chang ichio bok chuan Peter ne na chuan an pathian om na le an thil hu da na ti chu shet le shet lo chu lo zot Peter chuan lo shavia hi ni in a soi dana chuan an om na tanga mun la lo te a om ni na soi rui chu om na kalpui tur chuan a hril zui ngal rui chuan min zui ru a han ti ve mai bok an kalpa chuan ichio chuan an island om na chu South Japan mi nen ang lo ti hlea nomati zia thu te chu soi zui ngal sap sap chu ta ten ko chuan phur zet hian helai munai om na chan chu keima wang ti ro lo ti ngal thuai avoi ni nan ne ka han lo le pop mai ni kha ichio chuan ten ko ni na chuan rui hi ama a om nge mi na om ti na lo zot ten ko chuan ni lowe a u mai che nei lom tin lo chang ichio chuan a u chu ka mu bok si lo a lo ti ten ko bok chuan khoya emo zina niang tin lo chang ve mai bok ichio chuan ten ko chu rin lo deu wang chuan rui ne na chuan khoya nge I u chu om ti hin lo zot rui chuan therkar pakhati kokin sota son lo ti a soida na chuan kumma sa tun ang hun vela khan sawate thla turin akala ma se tun thlengin na lo la let lo ni na soi ichio chuan I u chu photographer mo tingei zui velo I khua har thei viau nga lo ti ngal rui chuan a khua har vak lo thu le I fel tak tak ten en kol thu te chu lo soi ngal ten ko chuan soi ve in he island om te hi chu anin ngei tu vek zel amal ka ring lo ti ve ngal thuai rui bok chuan a lo le thuna chuan alung oi lawang lo ti ichio chuan kha kha album mi tin ro zot rui u nau nu lom lo na tur bok chuan a u in thla lo lak ti chu hmu tir a chuang ve hle ni rui te chu mun pakhata in vocal rui chuan hei ni pathian ten an lo da tha chu ti chu ta ten ko chuan ka sen sian thil sakhat tak so bom chunga sona om ti min she tir thei tin soi rui chuan ni e dik so bom chunga son thuruk anda tha chu oma lom tialung oi lo mel taka soi chu ichio chuan lo hmu in thila lo thlen to dan te chu hre thiam ngal deuh sin dang hi lo lang Peter chuan in bel ro lo ti al tu ti shet lo chuan klom me lo ti ve bok chuta anwa thlen chuan tu dang ni loin bui kha lo ni a zam lo deuh hian bui chuan khoya ngein kala kalau hak charger che ulom tin ron outdoor Peter chuan tungi ani ti lo she hek lo a khongai awanga in chunga hruailu tamai ni na in soi ve bok khongai tlak ani lo te lul ve nen ti in ichio chuan a phunzui sak ani kai chep chop to chuan tiang khan min ti theilawang ti pa chuan a han ko bor bor hloma pa ngai dewan thut khom pa chuan ichio chuan engtin nge I local theitin a zot bui chuan ka lo zui charcha che ulom tin chang bui bok chuan naro pui tak inei to kha tinge I kalbo te tin lo zot ichio chuan chu tiang hna nei lo thu chuan a chang chu ta bui bok chuan fiam thu lo te a han ti ichio chuan ka nei ma se ti tur poi mo zo ka nei awangin ka chaw san to ti na chang ve le bok chu thu an soi zo chuan ten ko chuan thu tak mel deuh hian a lu lo bu ngau a uan chun zom le ngal rui chuan ichio hne na chuan kapu mun tam tak I kal kwal tong ti ro tin a zot ichio chuan chu thil chu kan hna zong zong kan zo fel huna aniang tin a chang ve mai rui bok chuan Paul emo mi sur rol te hlawem tiang chu ma chon ta la let le ngai lo turin han in ngai to chin te ti she thiamang chu mo han ti zui ngal bok ichio chuan a chang chuan hlau ve thawe ma se tu mai kan baul han ngai lo
thlenna kan nei le nge thin tu emo min lo ngak ring tu te bula chu wang chuan khoim huna po lau lawit ka kal thei tin a lo chang zan a han ni a bui chuan hna na sangang mai amut sia deuh pa bok nen amut thatir dana pianga a hnar vak vak zela chuan a magic chu hmanga a chu san hmak pon a han chok chu ten ko po lo om rem to ani po chu buyen harin em awanga lo mu thei lo ve tho ni a ijio chuan imu thei lo ve tho mi lo ti chu ta ten ko chuan or deuh hian mit po ka ching lo ti na lo chang ba ka chen ri ring deuh hi ka she zela thi thori ring deuh nen hian ai nang ti na lo chang bok chu tiang thil vel an soi mot mat lai chuan thil eng ti shet lo chu lo thlo in chung chu deng che tur be khi lo ni chu ta nu lo pakathian zan reya tinge in chu discipline ka ngai poi mo je te chu in shet kha na pang nu le pa te thu lowa zana chu ruk ching te ka sham dal po in shefak ichio o ma tham pa chuan thil thleng tur chu ishe thiam mang chu ti ro lo thi ichio chuan du tok te tourist man ni thu le anaw mi paina shoi thu te chu lo sil nula chuan lo she thiam lo hle ka hun ma sa kha chuan naw mi pa ka nei lo ma se tu na chuan ka she lo tin a soi zui a chan chu rui u ti kan shiat nula hi u dik tak ni lowin ichio te ang thawa tui pui tanga chan chu ve ni a ama ero chu a u dik tak ni lo thung ichio chuan thila she thiam bel ta deu rui chu tui pui ka ma chuan a lo ding ran mai nula chuan thli pui na tak thok tur chu lo she thiam ngalin ina chuan an lu zoi ngal he thili min ti pui chuan in thil ti sual te kha ka ngai da mang chewa ti chu ta ichio le then te chuan an thil ti sual chu she thiam lo je thian ti sual a an lo ti nula chuan an chuak ruai mo lo ti tho phang kha ni rain ko chu pengal kha ka ha ula ka thupek zom ru ti zui muk tar le upa te omna community center a kalangai thu te chu a hril zui ngal bok ingil nei le mei tu nang huna mi ngei tu thei ichio chuan lo ti chu ta ten ko bok chu phur ber ang hian lo ko level to nula bok chuan ngei tu ba ka an om nam huna kal hi num ti ve shim shima lo ti kalang ule ti pa chuan thlipui ka ra pon chu ngal thlipui chu lo na saviau peter chu lo kal ve don le don lo an han zot le ani po chu lo kal ve mai long an man tur te chuan siam zui sap sap community center ran vatlen chuan ten ko chuan thlamong deuh hian thila lo in pa pakhat la chuan bol je pa hian hei hi nia bon deuh ka ti kha long zong zong po ma in choi ve ka ni ti pa chuan ten ko chu ko mi pui te chu an thom lo ring hle chu ta ichio chu kil ka ta hi de lo thu reng nula chuan thil in turi lo pe ve ichio chuan alcohol tam le tam lo thu te chu lo zot ngal wat sang boi chuang lo chuan ichio bok chuan i om nam sa khan alcohol in ve thine malo tingal nula chuan a in ngai lo thu chuan lo sang ve mai bok nula bok chuan a pian na dik tak chu tokyo khopui japan an ni thu te chu lo sil kumma sa vela chau khan helai mun ayen om tan ni na soibok ichio chuan rinoi noi le bengcheng hi ining ve thinem ti hen lo zot nula chuan an in lo thu le angai na thu chuan lo chang suizui le in helai mun ai chuan tu po hi an lo welcome vek zela athlamuan thla ka lo ti zui bok nula chuan story shil zuin helai mun ka kaltir khan thli le ruan na sa em a chuta kara na rapialin tuipui chuan katla kathi done mo ka ti man ma se van nei thlak tak hian tuipui chuan waw ko ma hian min len hlol chu ti lai chuan rui hian min lo hmu ni in nang ni ang thau khan min lo chan suak ve ta ni chu ta ka tui tla ka han har chu chuan island na cheng te chuan min boi pui na sa in min khongai em thin chu wang chu lom he island le tuipui ve him tu ka ni na chan ti na soibok ichio le ten ko chuan ngai thlak no man lo ti kher mai Peter hi lo lang le mun khata in lo om vek to elo lo ti rui an lo soi le ten ni hi ti in nulo ni na chuan a sil zui nula chuan ke mang tho khan mo lo ti ichio chuan nula kap jeu pa hian chu tiang chuan she thiam ve to meng chu tro han ti zui sap Peter chuan nula hi rui u ni hi lo ti chu ta nula chu lung oi che lovin rui chu naw dik tak ani lo thu le aron kal na po shet lo thu chuan a chang chu ta Peter po chuan nula ruala rui chu lo kal ve mo ti an soi zel chuan
Rui chu koi tanga local ngi tin sa thei ta lo an boi ta chap local na chuan se lo ve ve Peter bok chuan I thalak tam tak anei buk sia tin a chang nula chuan anun na chan hima wang le thalak te chu angai nat mel ema wang chuan a petamei ni na soi bok koi tanga local ngi ni ti ten soi chuan ichio chuan ngun taken longai thakeu thil chui tur nei tlat ani Putar chuan thli le ruan na sa tak a tle tu chu ron soi nula chuan si ai lo tur chuan lo hril ve lombok ichio le a thian ten hen a chuan chet vet an ngei thu te chu hril zui ngal ichio chuan ole ron ti ve ngal bok Rui chu tui phone na sa tak kara chuan thil nga nei ni om tak hen a lo ding ran mai Peter chuan an ko tanin nga thu te chu hril zui ngal chu ta nula chuan Rui om lo ti lo hril ichio chuan a sha thiam ta ten ko chu signal zewin asai thil ti theina chu ten ko chuan a hmang ta ni mun danga chuan Rui chu trekin lo choi kang a bek le khabu te chu thloin thunder bi sa chang tamai tui phone na sa takara chuan an va mu om dan chu makan ti hle ichio chuan a har sat na chu lo sha thiam ngal thunder bi chuan ki pathum an nei thin ti sia chutia nei ve lo chu chan ni a ring chuta a man kal to na thil lu anda na chu sha chukin chuta om nge chu ring Rui chu khongai em awang chuan ichio chuan vakal lak me tum ma se tui lo thiam bok si lo ten ko hian tui thiam lo ka puina I mo lo thi ma se khongai adi lo chuan ati lo tur thu chuan a hril zui ngal bui chuan khongai na dil mei tur chuan hril ve bok ichio chuan Rui tot na te chu va muin khongai in min ti sakro han ti ve sam chuta ten ko chu kal no pa hian thatak poni te pe lo ti hian a lo sei le sam ani zonga serious tak tak theilo ni hi ten ko chu abana ron phar chuak mosia iangin tui phone chu then tamak mai bui chuan mak le ro pui hi lo ti khop kalpo local thangam lo ichio chu tan hal avatlan chuan bom chunga chuan a lo nge an lak fel nu chuan kal le mai in tum ma se tui chuan a lo bo khat le vek to Rui chuan a lo be hlom hi ni in ten ko power chuan a lo dang ngal tui pui po chu par sang le in an tlan chok theta ni ten ko chu thinrim ta tak tak ichio sai po chu ron ke pop alu a chuan ki pani lo tau ngal idu tak tak ani mo ti pa chuan Rui chu bei ta chiam Rui chu leng per lop mai le Rui chu thinrim mel deuh hian atluk na tang chuan ron tho chua tum ten ko chu chung a lo ding ran to mai ichio chuan ten ko chu du tok tur chuan lo au ve bok ma se ten ko chu control le ani to wangin eng ma se thei to lo khata khan lo ding la lo en mai mai ro ti ne lo chang ten ko in thu tak jeta doi thil vel a han cham ko lai chuan ichio chuan a ke ran to leng lop ten ko thil ti lai po chu bam le ta vek mai ichio bok chuan Rui ne na chuan a ke pathum chu peta a shil dan na chuan he ki pathuma pek nu hian he island ha hian a cheng chun som thei to lawang ti hian a shil ma se Rui chu lung oi lo mel le a dan tang chun a hre thei ichio chuan ma se idu chuan kabula poi local ve theyanga hanti chuta chi chuan Rui chu hlim ta hle a ki pathum chu pe a ani na dik taka chuan a changta chuta ten ko ichio hnunga tang chuan tun lai ramsa te mak jei chu olo ti sap sap an ho le ta nula chuan an that lo thu le ramsa ken chu khoi mi nge ti hian lo zot ngal thoi ichio chuan tuifin det kara chan chu ani thu chuan lo soi ve mai bok nula bok chuan Rui om na chu lo zot ichio chuan a that thu le he island chu san tuma kal thuin lo shil a thalak pek te chu moi ti em awanga ataka va mu ve nge chu chak thuin a shil bok chu thu an she chuan nula chu hlim hle a chan chu a thil ton tak lim om tak tak te kha vasha vesela du wangin ani ti hian episode 2 na chu top le ta phota like le subscribe ka thei nge lo la o abul chana chuan kho pakhat ral mon mel deuh hi lo lang kholayan sangha zo te chu na pang te chuan en pa hian aman zat an lo zot a then chuan arte umin a then an lo infiam ve bok chuti lai chuan na pang chhela tuk to lo suirin chuan ri ti mel deuh hian bucket khat lunga lo khai mek a chol din lok lai chuan chanu chuan khata khan moi lo oma
lo ente ka thil gen hi Lord Kansuri zia le khabu ni hi lo ti suirin chuna ta tur emoti in lo ban ngal mai tum chuta sanu chun lo phal lo ama kan thil zir kai thiam phot ngai lo ti suirin chuan tiang chu sanu tang chuna la min lo en ro han ti abon mel ngang mai lung pathum chu han vor a han vei ta pop pop mai lung pan hi chu ma fu lo chuan an lo tla thiam in ti man to hle ma se to berami hian alu alo ding zot mai abul velami te chuan an lo nui tur tur chanu point sum zo lovin alo nui ve hok suirin chuan lung oi lo mel se thian atiang chu pelet chuta suirin bok chuan kha le khabu khamin hotir la ma ka son chak ve wang lo ti chanu chuan i ti bolowa yen kol tha thei don ani chuan i ho don ne lo ti sairen chuan le khabu chu lang hal kalom lutuk kalau en kol tha don ne ti ve mai bok ipa kai ngai na lo tro ti in sairin chuan han zot le chanu chuan khapa khamo kangai na ngai lo di na chang sairin chuan chu thil chu thaka ngai nat i chak ti ro a han ti le sanu bok chuan adi ka lom ti in adik thu chu han shil ve mai bok chuta suirin bok chuan angai to na changin he martial art le khabu Lord Kansuri zia nge hi kan chiaranga ka chak don ani ti na han ngai tu vel ka upathuna chuan Lord Kansuri tak taki kalam buanga chuan Queen Mother of the Western mitang kai takalin ni bokang amun yo chia chuan tinan ngai tu a sin danga lo lang sanu nu seturi dam no chu khuma chuan lo mu reng abula chuan sanu chu lo thu ve bok chu ti lai chuan suirin lo lut anu thatle that lo thu chu lo zot suirin chuan thil pakhati va mu he hi enge ni ti in sanu ni na chuan a han zot sanu chuan kapa lak lak lo takin damloi lo thon ve ni kha thinrem deuh hian a han ti suirin chuan a that chu ke ni chuan kan lei thei bok si lo ti ro lo ti le chuta sanu chu a thinrem ti she tak hian khumtlang chu han beng pop tinge ama tak tak chu lo kal mai lo chu chu kanu tan chuan damdoi thaber ni mai tur thin or deuh hian an soya suirin chuan in thiam lo deuh chung hian a boi wangin apa Lord Kansuri chu local thei lo aniang a boi lo huna lo colorin mai thu te chu soi ve le ringot ama suirin bok chuan athu soi te chu a in thiam lo le na no ngai damadil zui sanu chu naril ru na ta hlo wang chuan i thu soi te chu dikalom ti ve mai bok suirin chuan an chanchin hlui soya sanu hi nuna pariat nei Lord Kansuri fa pani a chuan seturi hi sanu nu ani a adam lo khumpe ta wangin hunrei taka che thei to lo ni an che namun hi anji pavilion ni in Lord Kansuri din ani a chuta chuan nau pang fasha Peter le putar chen nei lo le chung ko nei lo te chu in lungrol takin an om khom fe kani ti chuan he society en lo din ta ni na soibok ke po hi fasha thau kani a ma se do taka en kol kani tu dang khangai bik lo ti bok zan khat chu sanu nu dam no chu zol ta thut thi mei tu rang hian in chia sanu chuan ilakal thei lowang ti pa hian aku chu chel sak ami tui chu dang zo lo anu seturi chu cha thlasui ngal ani lo ithi thei lowang ti pa chuan sanu chu tan chu ngal mun pakata hian sanu chu vokal lo hong ru ti pa hian an kong khar chu chum dot dot chuta an inveng tu pakhat chuan engti khun ni in ngei shiat zanrei ani to hi lo ti sanu chuan emergency ni thule lo hon sak ve mai tur chuan a shil ve bok sanu chuan Kansuri ne na thutlen tur anei thu chu lo shil le ma se alo ngai sak lo mel viau chuta an inveng tu ne na lok lok tiang khan an tingot ngai lo han ti pa chuan sanu biak du nge mai sung ngei chu lo long thut sung ngei chuan eng thu moi thlen du Kansura ne na chuan kalo thlen sakang che han ti sanu chuan Lord Kansuri nu pui kanu chu hun khir tak a patlang mek thu le zan in adai do nem ti a hriat lo thu chu thlen sak tur chuan ati sung ngei chuan awamak ngai ve nangma hi mo Kansuri fa pa chu ti sanu chuan changwatin o ni e khongai in ka pa chu man mo ta ka saka anu mutura sil sak tur chuan ang en zui ngal chuta sung ngei kian sual deuh hian ni chu ni apoi khop mai ma se ka sil sak theilo wang che han ti deuh muk
mut a hun to ti pa chuan a kong khar chu khar san mak Sanu ril ru hale tur thiam lo tuk chu an thu deuh noka sin chu in thak Sanu chu trapna sa suirin chuan lot kan suri chu tinge tun thlenga lo la kal lo ti na ngai tu chu ti lain tu ti shet lo te chun lo lu thuk mai Sanu chuan invent him tu min lo ding chuk ngal lot kan suri chuan Sanu a han ti Sanu thin rim lu tuk chu nga tinge tu na i lo kal kan mo to lo che kal bau ngal ro ti ngal adam that lawa angai em lai chiponi lo kal ngai lo kha ti pa chu na mit tui chu dang zo le lo lot kan suri chuan Sanu kal tlang pa hian nangma wanga lo kal kan ni lo a han ti Sanu chuan sha thiam lo tak hian a meng phok ringot suirin ne na chuan lot kan suri chu vakal thing chi chung chuan chi be a han buk mai lot kan suri chuan lady suirin a han ti chuta suirin chuan a sha thiam lo hle lot kan surin lo soi te po chuan chi be an lo buk veng hal bok lot kan suri bok chuan Queen Mother of the West ni tura thlan ini a han ti le suirin chuan a sha thiam lo hle angoi top suirin chu khuma tang hian aron har chuak thut amut tha thei lo thu te chu soi jui sap sap chuta amut na han en kwal chuan a omna chu lo hre reng reng lo khoi ange ka om tin a in zot non chen mi pakhathi lo lang thut a ming chu soko me ni a imutu yam lo ti chuta sual deuh hian zong ang an lo ti thin ai chakan i ang zo ka ni hi adikem ti in a han zot le kher suirin chuan sandan tur po shilo angoi top sang zui lem lo chuan ama bok chuan in mel shet tin na nein kaw me ti in min kau theyang a han ti suirin chuan ole han ti ve mai bok chuta kaw me chuan sok deuh pa hian tong ring tur chuan han shil le ngal tunge ka ni sia em ti na han zot non sak suirin chuan ring leng long hian lot kaw me ti na chang ve bok ole tha e ti ba chuan tuk chon ai tur chuan a som ngal suirin chuan a tui hle mai ei tur min pe ka wangin kalome a han ti kaw me chuan ei tur te chu ei tha the wang chuan a lo lom ve bok chuta suirin bok chuan a om mek na chu khoi lai mun nge ti na zot le ina ho adu to thu te chu shil ngal bok kaw me chuan kan ho tir the to lo che helai muna kan master tura training me khi ini tin an chang mau mai suirin chu na sha thiam lo ang reng hle thil chu ngai to chuak zokin lot kan suri in Queen Mother of the West satana thlan ini ti asoi khan sha chuak zok alung leng ho chak lu tuk chu an veranda vela chu na kal kwal nga tinge keima kher ti pa chuan ein sum zo lo a chap ta chiam chutia tramal mal lai chuan tu ti shet lo hian an ron au thut en chian tumin avakal ngal an omna mun avathlen chuan ichio le ten ko te hian lo ni a ichio chuan tingei tra a ibo mi lo ti ichio chuan sui thi pe suirin chuan ala ngam lok lo wang chuan ichio bok chuan laro idu lo chuan kala kir dei do ni han ti le suirin chuan du e ti pa hian a han ban zui ve ngala ichio in foreign rama mi sui ta ni kha atui te mai ni han ti le suirin chuan han ei chin tui lo ti ve khop mai ichio chuan in ti thei je thian ka chui du ber ni kha han ti le suirin chuan lom thu a han sil ichio bok chuan nachina khan nangmai cha lai ka mu che nga tinge ibo mi ti na han zot non le suirin in trap trap chung hian ni rei lo te kalta tang khan hi ta hian ko om top achan ka shelo tu na chuan khoi ama kalan rem ti to lo mi tui parol deuh chung hian an soya ichio chuan an na te chu lo she thiam sak viau lungai ban ti che ti chung chuan ami chu chiang tak hian an en saka ichio in amit an en chen sak chuan adang lam na em mulo mishing pa ngai ni nain ang ti she thei mak ati le na chan chu mishing pa ngai pon Queen Mother of the West ni nan chel thei ti hi ichio chuan zan rai to eti pa hian zanting kalau to thin don chini han ti anin thla zui ngal atuk jinga chuan an tuk thon ei khama a master sako me chuan thian thar ko mu tur che ka nei an ti suirin chuan ichio ni chu ring ril hle ma se lo ni lo halu go hi lo ni ma se lom tho achan chu zo ti lian chi ngai nat wang ani atang kai je le anram ta na in hom je te chu soi zui tuna chang chuan ni thian le ibiak tur ber niang han ti bok
suirin chu lo phur to hle a chan chu Queen Mother of the West ani don wanga a zirlai ma saber tur ani wanga ni a bultan na chuan kho pakha thi lo lang ichio chuan thil lei pa hian lo eimek sonto ni na chuan avakal sonto hi mai che moi lo de le ranga tange o mi pa ni hi soizu yang ichio chuan dor tang avakal leila sonto ni na chuan a hanti sonto chuan helai muna kan omna chan chu in dilim tura local kan ni lo kan man lo ti pa hian lo hoi a ei tur te chu a lo hum pa ran chuta ichio chuan ei lo je thian kha kamo ithu tak vedan chu nomiti melvio ka ti pa chuan a thutna lam chu vapan zui ngal I master ran khan vengim tur che le kai shoi tur chen min ti chu wanga tiang thil te chu soi ka ni sonto chuan a hanti khatia ei tur hmom treu chung khan mo ichio chuan a hanti vele sonto chuin thiam lo deu in a in ti fel thoi thoi chuta thu tak deu hian ni e ka kuta om turi ni a ka responsibility ini chu wang chuan ka thu pe khi zom tur ni a hanti vele ichio bok chuan tiang khan om kol vel ma la in na dik tak chui thup thei chuang lo wang deu hian a hanti a chan chu sonto hi bol mang le hlim thei deu ani ve wang ani ichio bok chuan heta kan kal chan chu soi ru wang tiro a hanti sonto chuan oni e ti pa chuan a chun chang hriat a nei le nei lo te chu han zota chuta ichio chuan a hriat chin te chu a han hril ve ama hi chak zet le sul tak ani tro a hanti sonto chuan o ni chiang e ti pa chuan a story chu hril soiru hi kyoko thun hoi omani a evel pleasing a pakhat ani soiru hi kan man thei ni nga chuan kyoko chu olsam takin a omna kan sha thei don ani a hanti ichio chu dani khoya nge soiru chu kan mu theyang ati sonto chuan nui suk pa hian hei hi enla alan dan ani hi hei hi kan neya kan zong mu thoi tur anga yang lo ti ve bok ole ka sha thiam e ti pa chuan ichio chu tlan ngal kawman ange ti ichio kal nu chuan sonto chuan ti hian ngei to in tinge ichio master ran khan lo zitir ngun lo deu le ama a hian thil in thup mak tak ka mu thei ni a che dana tang te chuan ka sha thei ti pa hian a thu tak je te chu mela kan mu theyang sin dang chu lo lang le sonto le ichio chuan soiru zon mu tum chuan ram noi an kal kol rei to ema wang chuan ichio chuan kan kal la to si circle te hi kan hel kol mai mai te hi ni lo mo hanti sonto chuan a lo chang lo ichio chuan ani lo mi a hanti le sonto chuan ni lo ti pa chuan thil om zia chu han soi fia ka kal kol puin na chan chi chu nature nen inzom na thuzok nei ula ka du wangte thil she tam tak nei bel la ka du ti vel sonto na han soi no ro lai chuan ichio chuan savadang dai tak hi vamu sawa chu thloka a zui ngal sonto po thu soi tur zong zong soi zo to e adi kem ichio tia ichio han en chuan ichio chu lo om lo sonto chuan lo she thiam lo ril ru hle ichio khoi ange kala ti pa chuan a han aw vaka chu ti lai chuan ichio chu sawa hen lo boi ve mek a sawa chu bau thut ading tok ngal rei lo tia chuan lo lang le a sawa po chu zui ngal bok chak tak hian atlana a to pa chuan khama hian a vatla thlol mai a han hoi kol chuan khoilai mun nge ani ti chuan ama le ma chu in zot a han kal kol zel thil mak tak awa mu zonto in thlak a mu ti rang che kha ni ichio chuan ka mu ti pa chuan a in chuang ril ru hle ke ma nge hian soiru chu ata na tang chuan ka han chu zale na nge ti in a phun deuh sap akal zui ngal mun zau tak hi watleng le hlol mai tu ti shet lo chu lo tong a han hoi kol ngel a mu thei lo chu da sawa bok chuan soiru om chu ko mu le ichio in sawa entuma a han hoi chuan soiru chu va mu soiru chuan tunge ini a han ti ichio chuan pa ngai deuh hian ichio ka ni a nang tunge ini tin a han zot ve le mi chak lo kalbo le mei tur hne na kamhing soina hun ka nei lo a han ti deuh muk chuta ichio chuan nang ni tala kamhing ni soidu lowila min be du big don mi a han ti le ichio chuan thila she chuak jok lok ka she che
misual turu tak suiri khai ni tro hanti ita namun na tangkhan kala chok chenga kan ne nai cheng ve donia ti in ichio chu na hansil suiri chu lo nui vak vak khatiang tongkam chu voing zat nge ka she topo ka she seng loi a ba ka ta na tang hi chuan poit bagin min la chok thei lo ti in hansil zui ngal ka ti theyang ti pa hian ichio chuan chem lian le sei je chu phoi chu atum thil thlen dan lo she vek to tu suiri chuan ichio he na chuan ithi do na lo ti chuta shui jem te chu lo chokin ichio chun jem betlat meile chu shui jem atang to te chu an chuak to ngai lo ti chu soi zui ngal chu ti lai chuan thil mak lo thleng thut shui jem zong zong chu chevekin alo eng ta phup mai sui ru chuan mak lo ti hle eng tin ngei ti the alo ti ngal thuai ichio chu lo lang angong atang chuan thlapani lo chor chuta ring zat hian a han aw soirun phorne te chu a chete tel tel ani theido na mi ti ba chuan soiru chu ani na dik tak chu na ron lang chuak a to pa chu na chuak theita an che tlat na mun vel chu sen hel he son to hi lo lang amma chuan soiru le ichio chu an lo om reng to son to chuan makalo thi viau khoyami nge ini ti chuan a han aw zui chiam soiru chuan ichio chi lo ka ni ti chuan a lo chang son to chuan ichio ina lo chan chuak che mi han ti ngal soiru chuan ka sha thiam bik lo ma se ni nge ka ring tin lo chang ve mai bok chu thil chu ma chau ina lo ti mo son to chuan mak ti deuh hian han zot soiru chuan a chang lem lo chu ta son to bok chuan engei ming le ni na tin han zot soiru chuan ka sha lo eng ma shet ka nei to lo tin a chang ichio chuan tak tak mo soiru chu ming ni lo mi a han ti soiru ti han soi photila soiru chuan ni lo ka ta na tanga ming min pho sak ani kha ti na han chang mai son to chu makalo ti le hle ichio chuan keima a tiang thil ka ti ringota wang khan min ngai dam ro han ti soiru an ichio lu khoi pa hian apoi lo thil thleng tur ve kalo ma han ti ve mai bok son to chuan ichio thi or chu a han en sak le a thi sai ani a min mai mai nan or thei lo ani a kut a han en sak le jimak tak hiam mu thei chuta tang chuan poita ni nge ti chu chiang ta chuta son to chu han tho chuak soirun he na chuan ini na dik taka chang ro han ti chuti lai chuan ichion he na chuan son to chuan ati dana zir tu chuan lo ti ve bok soiru chu danglam ta tel tel son to chuan ichi om dan tur chu lo sil ve zel bok hun rei tak tiangan boivel nu chuan son to chuan ichion he na chuan soiru kan ti mai chu ming thar pe tur chuan han ti ichio chuan ming han pek mai tur chu shelo enge ni ang ti chuan son to chu han zot non le chuta ichio chuan ngun tak hian ngei to in ato ba chuan ten ko ti hian a pho ta kabula om rengang che ti in han sil bok zandanga lo lang le suirin he na chuan ichio chuan thil thlen dan chu sil suirin chuan zo na te zo tin tinge poit ni na chana han ti ichio chuan siro wang ani thu chuan a han chang siro chu tunge ni ti chuan suirin chuan a han zot le ichio chuan a adopted parents le Queen Mother of the Western damdoi siam thin tu ani ti chuan a han chang suirin chuan makalo ti a chan chu helaya omma khan Queen Mother of the West noe om thin lo ni to wang ne tiang thil neu neu an soi zo chuan anin thla zui ve mai bok ha sorry hi lo lang ani chuan ichio ne na chuan san to kha thawak lo ti chu ka sia ma se za chu phu ve sin ti hian lo sil chu che ti chung chuan san to chuan hnunga tang chuan lo au ve mek bok ichio chuan ngoi ro lo ti ngal chuta ichio bok chuan anin om si engma po min ji ti chu anei lo thinrim deuh hian han soi horu sei chuan awa makni noi ve shet anom lo thir khop mai ati hial ingkim thil thalo lam ka chuin thei hil sak ve ve ula in ngai dam ton tur chuan han sil zui ngal bok ichio le ten ko chuan chuak o ten ko dik tak po kan hmu le ta e ten ko chuan an kal na mun chu nomati vak lo thu te chu a master ichio ne na chu na soi zui sap sap ma se in hen ani awangin anuam tho ti chuan na soi zui ngal bok an kal pa nop nop lai chuan mi pakhathin va tok thut ruk ru emoti in ichio chuan moi lo deuh hian a lo bia ma se ruk ru chu khoilama Queen Mother of the West lui thi to le Lord Kansuri fa pa sa nu nge kha lo ni
Sanu chu ichian alo biak vel dat wang te chuan anui lo zal he in tur in pui tur chuan a som zui ngal Sanu chuan ka chi cheu ni kha in ro han ti ichio chuan phun neu neu pa hian engthil soi turin nge min du le han ti Sanu chuan engwak mani lo thu le a biak dan vel te wang ani mei thu te chu hril an chanchin ve ve te chu in hrilin hun chuan lo mang num phian ani sin dang lo lang kumsari alo liam le tarang mai suirin po Queen Mother of the Ways ni turin thil ti thena pek ani don ta an noi thok tu te chuan an ming te chu soiden den pa hian ro pui takin bichan ka chuan lo aw ve mek bok apui kher mai anung atang chuan ichio chu lo lang ani po lo pui tling ve le ta an nau pan laya suiri ni thu lo shit lai ti chu mitla ma se tu na khoina ni tamai chu makati rualin hun chu liam chakati a alom pui em bokani Abulchana chuan Hakugo hi lo lang Ichio le anaw te po an lo om thap to Hakugo chuan Master Ichio nangmo ka lo lo ma che ti Ichio chuan ka ti palutuk ma se tun thlengin evel pali te kha kala zong mu zo lo wa han ti chuta Hakugo chuan se thiam deuh hian I thiam lo ani lo ngai dam dil po ngai lo ti pa hian khalai naw pangkha tu nge a han ti rui chuan rui ka ni a Master Ichio hnung zui tu ti na chang Hakugo bok chuan ke po ma tang to khan Ichio le chung kin hung zui hian kalo om ve to thine lo ma han ti tuna chuan Queen Mother of the Ways and call to berkani to a han ti le bok Ichio chuan siro wanga poetani thute chu han soi chuta Hakugo chu han ding hloi helai huna changhen chukro han ti lir chu hing zui ngal Hakugo chu maktak hian om thut Ichio chana ngai na shelo hle I tha em han ti ngal thuai Hakugo chuan an vai chuan chuak ve tur chuan a hrilh non le Ichio chuan a chho san ngal du mai lo a that lo thu bok chu zot le chuta Hakugo chuan thil danga lo chang lem lo chuan chuak ve tur chuan an hrilh non le Ichio Master ran chuan Hakugo chu ngai tu amani lo thu le kalsan po poi lo thu chu an hrilh Hakugo chu ring takhian han awak Ichio le anaw te chu Hakugo omna hmun atang chuan an chuak Ichio chuan Hakugo ngai tu thu te chu asoi no rui chuan nga tinge tiang khana oma ti chuan lo zot ve hlom mi pui tam tak kai soi tu le khovelta na in pumpek wang ani thu te chuan Ichio Master ran chuan hril asoi zui zel nakena lirngin sa taka thlang le te ni chuan Hakugo tan chuan lom tak ani to don thu te chu hril ngal bok chuta Ichio chuan thinrim se thian a Master ran hina chuan Japana chuan vakalila evel pali te chu zong chuakin vamanang a hanti Zamdang chu lo lang le Ichio depress na sal tuk chu ama chau chuan lo thuran chuta ten ko chuan Ichio hena chuan tiangai depress vak ani chuan email te kha I soi evil nen khan ain angvek to ani o a hanti athu soi te chu ama bok chuan anui le email kha karap la tuk ti pa chuan anui vak Ichio thin chuan a lo tur lo a han awak lai chuan haru sei kaka le rui te chuan lo lu thut haru sei chuan ten ko soi ang bok khan I depression satl tuk chuan email po kha evil ang tel me anga lo ti ve Ichio chuan tinge thil ngai reng in soya ati lai chuan ten ko hi lo langin haru sei kha na soi dik chia ba ka en to po hian misol than khate a in email I sol mel zo ka lo ti chuta Ichio thin chuan tur loin a hnek pop ngoi turin ka hril chen ni lo mi a han tingal Ichio bok chuan rui sei ne na chuan tinge heta an lo kal thu chuan zot rui sei chuan na chin loka an man ruk ro chanchin hril tur le anaute randa kir tura lokal ni thu chuan a chang tiang chanchin neu an soi zon nu chuan Ichio le naute chun chok zui ngal hai rui sei chu poet geso sa hian avakal thilvelati fel nu chuan lo chuak Ichio te chuan pon an long hak reng to harui sei ro chu vela chuan kaka ne na chuan thil soin Japana kan jin kong thar tura hian jin kong kal kol vel khai pe lo tro ti na han zot kaka chuan ni e ka pe lo ti na lo chang harui sei bok chuan ani ti dan ka she ti pa chuan samsim chu a kau chuak chuta samsim chu lotus ku mu matang chuan lo chuak amoi kher mai harui sei chuan lo thleng thei mo han ti
Samsim chuan thei tin lo chang ve mai bok chutia lo lang thu chu ichio le thian te chuan mak an lo ti hle harui sei chuan Samsim hne na chuan ithil ti tur chui shet kha vati nga ro le han ti Samsim chu vakal ve ngal mai bok Samsim chuan kaka hne na chuan jin konga thil engmai shet lo nan pangpar che ka chantir deng che o han ti amit ching tur chuan hril zui ngal kaka chu mi te ching ve mai bok ichio chuan sha thiam lo je thian tinge tiang khan in ti a lo ti chul Samsim chuan a thil ti theina mangin kaka chu pangpar che chuan a changtir ta dai nilo kaka ti chuan ichio chu lo au han mo Samsim chuan soi fe in adu anga ti ka ni lo thon tur om lo e lo ti injin kong kal kol zo huna ama pa ngai a lo chang le mayang Samsim chuan a han ti ichio chu a ha dam hoi harui se chuan tha lo ti hle tiang kha chuan tlamong takin border pok an kan thei to anga han ti harui se chuan tiang thila soi pa chuan ichio ne na immortal pi chu ei tur chuan ati ma se ichio chu na lo ei du lo harui se chuan makalo ti hle ichio chuan mak ti mel chu en pa hian khathil kha ei lo in kal thei tho lo mi a han ti harui se chuan kal thei tho tu chu na hril ve bok harui se yan makati na chan chu poi chim chuan immortal pi chu jin kong an ei thin wang ani ti chuan sin dang hi lo lang an kal chan ber evel palizing a pakha zon mu ani ichio te chuan do kan chu an lo thut kol thap to harui sei chuan phun neu neu chung hian immortal pitch po ei du si lo tinge achunga hian har satna thlen me lo le ti chuan a phun neu neu ichio chuan a phun ri chu lo she in a thil soi mek chu a hau ti thu le an mission tak tak chu sil to tur chuan a han ti ngal chuta harui sei chuan ni e ti pa hian a story chu han soita ka thil she chu evel pakhat tu ti shet lo hi helir ning chun changa hian in rol thuk hle a immortal pis thingkung wang ani chu ka ring chu thing chu iyo chi rama om han soi de ila thil pakhat thu thangi om le tlat maya chu pa chu queen mother of the west ruma alu tu ti in thu thang na sa taka om ni na soi bok chuta ichio chu loading hlo in suirin chu that lo thu chu na zot ngal harui se chu na that thu le ngei tu omani lo thu chu na chang ichio chu a ha dam hoi sin danga chuan durngak tu pakathian nula ne na chuan engwangin moi mudu a hanti nula chuan thilpoi mo takani thu le register form vel po fill up vek to thu chu na hril durngak tu chuan a register fill up to chu alo ken le ken lo zot nula chuan lo keng lo hi ni in durngak tu chuan nakina irong ken huna ni mei lo ma hanti mun danga chuan harui se le a thian te hian lo om le to harui se chuan thil ngei to in lir ning chun changa hian thil fel lel deu chu omani ama a haku go mutura kan kalpu khan ichio nen anin biak vela ni kha lir lo hing thil thup an nei nge ni anga an du huna lir ning yen siam chop thei jok tin la soi pa no no nula na china lu lo dil tu khan dorngak tu chu ti luin hamanga vowin ein lu pui tira chen nen anin thlung pa bok dorngak tu in rin lo lai chuan chen chu ti chat thutin dorngak tu chu tlupop chu ti lai chuan ram salian za thi lo kalin ai zui ngal kalu theita ti pa chuan nula chu lim takin lukhum te chu phel ta vela sin danga lo lang le ichio chuan harui se ne na chuan kaning to nge kan en thlak chu ti pa chuan an kal chan chu chiang taka soi to mai tur chuan a hril zui harui se chuan han soi in ni e han soi top chu ni oi lo mai thei lir nging na sa tak thin kha kan rin da na chuan evel jing ami ni lowin monster chi khatin na thlen tir ani kan ring ti chuan a chang mau mai ichio chuan makalo ti viau a chan chu lir nging na sa tak thin kha evel jinga pakhatin na thlen tir ani arin wang ani chu ti lai chuan nula kha lo long le in purza thian kan zalen ta midang te po kan bei le thei don ta ti in purza thian a han soya zana ni le ta nula chuan kho pakhata hian thil rap thlak deuh lo ti mek mi puite chu an lo thlabar mel viau ani la anom lo ti mel viau si aramsa lo shroi ten he na chuan che tan to ngole ti pa chuan ramsa te chu an lo lang an vai chuan an lianin an kol mel em bok
abul jan na chuan ichio le nau te chu lo langin konga an local mek rui chuan ichio hne na chuan una pa immortal pitch ei lo pon yom theilo engtin ngei ti thei tin a han zot ichio chuan a shed bik lo thu le a dan ve reng ani thu chuan chang chuti lai chuan sanu hian an hnung atang chuan lo awin doran lu zui ngal sanu chuan in tur chu lo in molmol to ilo thang lian to hle mai ichio hne na chuan a han ti ichio chuan i hmai ta tu om chu arap thlak tul tul ani mo fiam thu chuan a han soi sanu chuan poi ti lo thu le man tang om to ani thu chuan a chang chuta ichio bok chuan in dei sala i bok mak si a van duan te to kin thi mo kan ti lom ti na soi sanu chuan ni e ka thiam lo ni kha tianga ka bok thut na chan chu ka chung te bula ka let le wang ani a ma se ka soi thui lo mai yang in ta na tang kai chung lo han ti dai ichio chuan no pan la ya sanu in thi le lo zit ti thin lai te chu a hre chuak zok a pending vong vong hi ni ber ichio chu sanu chuan a awak vak a pending na tang chuan ron hat le ta ichio chuan a ma a thil min zit ti thin lai zong zong te khan lom thu ka sil ngai lo che ma se tu na chuan ka sil tong che thu tak je thian han ti sanu chu lo nui hok a chan chu khatiang zau zai hun liam to ami tun te thu ta lom thu a han soi wang ani chu ta rui chuan ten kon hina chuan yom da ni dik lo i tak sa ye savek engtin ngei om ti chuan a zot ten ko chuan a that thu le eng ma ni lo thu chuan a chang ichio chuan ten ko mi ta chuan en karin thil dik lo om ti chu mu thei ten ko chuan ka tha ti reng ma se ichio chuan a that lo na chu mu thei tlat ichio in sanu ni na chuan nakina kanin mule don ni a han ti chuan an chuak zui ngal rei lo ten kal nu chuan ten ko chu ding thut ichio chuan i thame mo han ti le ten ko chuan that thu bok chuan lo chang le mai ma se mu thei ko pin a that lo na chu ron lang chuak a sam chu lo var ta vek ichio chu neng tin nge tiang thili thlen thei isil pok an khoi che bok si lo han ti ten ko chuan ichio hne na chuan in sum thei to lowin master min san ro han ti ve ta roi rui chuan a lo khong ei ve deuh ichio hne na chuan vakal la doctor vakau ro kaka nen hian ten ko chu kan lo om pui anga ti ichio chuan ole ti pa chuan atlan zui ngal sin danga chuan western emperor he lo lang kau mai chu kan hmu theiang chuti lai chuan an rambul vela chuan boina chuak ta thut monster lian tak episode ma sa kan hmu kha lo ni sipei shoi tu chuan a sipei ten hena chuan emperor ven himnan hi chuan engpo ti tur ani thu chuan a lo shil hlom chuti lai chuan ram samak tak he lo lang le in a aw ta vak hi ki chuan a ta na tang chuan lom je thian lo tu kan nei ani mo anuam do ne lo ti deuh top mun tanga chuan haru sei le gai chi te chuan monster lian tak tak te chuan lo be ve mek an monster be lian tak tak te chu an be dan tu rom han na ang chuan be in an that thei ta ni chuta tiang har sat na zong zong han top thu chu a ol samin oi lo harui sei chuan ati hle tiang thil vel a han ngei to no no lai chuan anunga monster pakhat an tha toy mon ti chu alo che vut vut harui sei chu monster chuan aman tangal gai chi chu rang taka bi sein siamin harui sei chu chan chuak venghal bok gai chi ne na chuan rui sei chuan ichio zong vet tur le a omna shoi tur chuan a shil gai chi po chu ichio zong tur chuan a thlok ngal gai chi va thlo wang wang nu chuan ichio chu wang muta gai chi chuan har sat na lian tak an to mek thu te chu soin a thlo pui ngal dei chuta ichio po chuan an har sat na to mek te chu soi ve bok harui sei po rei tak monster nen aloin be le to wangin a chaw to hle chuti lai chuan gai chi le ichio te chuan lo thleng ve che hi ki chu chain thun na zong zong nen in nuk pa hian a ta na tang chuan lo chuak a una pa gai chi chuan du tok tu chuan lo shil gai chi le hi ki hi phir o ma se hi ki hi chu a sual ema wang le a thil ti theina hi a thalo loma mana wangin tan in a tan ti rani hi ki chu monster bula chuan akal hnai zel awa nei chuan monster lian tak bula chuan in rem na siam pu yatum ma se monster ram lian tak chuan alo du lo hi ni in hi ki thin rim nu tuk chuan apa war chak tak chu mang a han be ta pop pop mai monster chu le top
achak na te chu lak sak du wang ani chu ti lai chuan gai chi chuan hi ki chu tiang chuan lo va thupop du tok to tur chuan a hril zui ngal du tok kan hekin a thin rim tur chuan om ta chel gai chi chu thin rim ta bisa chuan changin và na chuan a thlo pui ta dei in bei tur a thlok hian ni ber abul chan na chuan ichio chu lo lang ten ko tinga kalsan top chu ein thiam lo ril hle chu ti lai chuan gai chi le hi ki te po chu bi san chang ve ve a an lo in bei ve mek bok avar zo ki gai chi ni in alo puthum nei zo ki hi ki ni a an in he tok ema wang chuan top zai reng an rel theilo leila ma po ichio le herui sei chu thil rim che taka wang chuan an lo boi ve mek chu ti lai chuan ka chu lo thling ta an om na mun chu rim chia te ti thu le an kau na chan te chu zot ngal an soi mol mol lai chuan na chinan tha to monster ruang mi chemical trend kha te chuan monster rinan tha sipei te ruang chuan va ei ve mek chu thila wang chuan sipei te chu zombie ang mai a chuan an chang ta vek ka chu wana hian thlok chawin ring tak hian a awak chu vele sipei te taksa om chemical te chu puak ta pop pop mai chu ta ka chu chak diffusion hian an rung omna chuna vading ma se zombie te chu an lo thi reng reng lo an lo pung sot zok hi ni ka chon ti ngai na se to lo an tam tak zela wang chuan a chap top chu ta ichio chona vai khatnan a poet ni na dik tak chu mang ve ta a han zai ta harui se ni na chuan lo zom ve tur chuan a han ti ani po thil ti the na mang chuan a lo zom ve a zai ri chuan thil engkim chu ti top thei hi ni ber thlok thei wana om zong zong te po chuan lo tlavek ka po chu lo tla chu ti lai in gai chi le hi ki po mishing pa nga ya changin an lo tlave bok an thomarin le rap thlak ema wang chuan harui se chuan ichio chu du tok tur chuan a hril top ichio chuan a ti top ta alu hei ema wang chuan a thlu top ka chuan a lo dom ngal thuai an ni pani bok gai chi li hi ki te chu an lo ding le ran to hi ki chuan tiang em a o nal le poi tha la hriat lo thu chuan a han fak zui ngal chiam a chunga thil thalo an ti a hlo wang ani hi ki chuan a u nau pa gai chi ni na chuan min ngai dam theyang em i lo chak hle mai ti pa chuan an fiam zau chu ta gai chi chuan a thu soi chu lo ngai pui mo lo mel viau ai ti pa chuan a kalsan mak chu ti lai chuan kong mai chu lo thleng an u nau in ngai lo zia te chu lo soi zui sap sap harui se yan kong mai an mu chuan chi bei bu ka tum a chan chu kong mai hi Eastern Emperor how tu pakhat ani ve wang ani ma se herui se chu lo tho chuak thei lo atlu le nok aliam tor te chu nat em wang ani chu ta kaw mai chuan ichion hena chuan doctor ko ve tur chuan han sil le ngal sin danga chuan harui se chu khuma tang hian lo har chuak harui se chuan ichion hena chuan zai chu i lo thiam kher mai poet thatak ini a han ti ichio chuan a zai dan vel chu engma lo se to lo hi ni in chu tia faktu a han nei chu a lo lom hle chu ti lai chuan rui chuan ichio doctor ko chu a rei to ema wang le ka po mu tur om lo wang chuan zong tur chuan han chuak ve mun pakhathi wathleng tu emoni om chuan hria a han en chen chuan episode ma sa kan hmu nula bis kai soi tu nge kha ni liam na sa tak chu lo tur ole ti hian season 1 chu loklo de hian a topa season 2 lo la chu lo wangin anime dang recap tur kan song le anga kan la ti chho je langa min lo view sak le vek don ya like le subscribe ka theng hin lo ila o